ole tun tum chu repekai te nupa an vlog thar hi an clear hawanga than ka chunga no en to mai theya eng pawh ni sala an hmuh nawm hmuh an nuam mai a ti hianin lawa an fe a ti mai teng enge repekai pawh ala zailo khop mai a an kil chok ang reng khop mai a teng khanin an huan thlai lo te pawh a fresh veng vang khop mai eng pawh ni sala an chetla lo hmu ve tu kan om chu kan om takin karon ta ve hmu hrim ani hei với ni à hian in huan lama chom he ve kan zuen to na voina kan ho chawa kan ken chau tur ho ve chumi vel chu van lak na vel te kan tilang huan vel te vai ru le hei ka kong sneakers ve kan lo king ve lo a boy kha gan ni sneaker an khama aloi do ne gặp lùng phía mấy thời buổi khác buổi khác nó tù ôi anh nói em cái là sợ chết nhiều kêu pro ôi cái đấy nhiều phải rồi sang cái lộ nghề in cái lộ nghề in cái này cái này ole te lai hang kan stop lo khanga huan thai hi cái tui ka ti khop mai ha tenga hai lo thar vel ti vel te kan hmu hian in ril hi tram rok sen mai a chuwang chuanin hei an mai an te an bokpon te an perul te po tui nai khop mai dang hian in tha ma hian siam suat sela tui don viau ni mo an mani po hian in te hian in man siam in ka sia a eng po ni sela tha ma choi te mo tha ma mai an bei te tui in ti vem ti te kha comment lama te lo soi ta ola hei mai an bei mar cha hring ti vel te mo in rem khop mai a tha ma hian in choi hi tui thin khop mai tin japan zong tra te han om box la mo lungan ti leng khop mai lawa hen ka kal lo na rai to a ke ma tak phai chu po ni sala khatilai kha kan han sei ve le hmu shimani lungan ti leng thar ema karon sei lang ve le hmu shimani ole an video hi atoi ma ka ti ya he ai sei deuh te hin kina ron rok le ta sela mu an khamom lo tin he tha ma cho hanan aya mai an te han pe ke ya thlam le mai an te hi an rem ka ti ya an bula choi ve mai te po achak om khop mai ti don khop mai tin repekai po asia ma ne so don ti kha chianga achan chu ama a ei le lo siam thang mo tenga và lâu en colat thì trong này lâu xiêm trăng lúc tục mấy cả anh ấy chú vàng cho nên trong này xiêm hết chú tuy lâu thế đó lâu anh ấy thì cả chiang rèn tin muốn ăn nuông khóc mấy beki cái anh tia cả u đây đủ cho nên nàng amaro cho hay cần lâu cậu chân na anh ấy vàng khanin beki cái anh tia phong mấy em lâu xuất hiện tao là po ni sela ya repekai po mu ăn nuông khóc mai phải vinh veng ama po fresh vinh veng khop mai ole po ni sala an du to ka comment lama te ne lo to chia ve rum shrim ta ula atianga nu patuak thar te
lim taka an han chatla lai vel hi hmuh nuam ka ti a kei chu phang chuanin a karon da ve hrimani tin a bik takin hei thama an han chatla vel emo hmun nuam lunga tileng du ka ti a tianga nupa a han fe dun temo lawa han kal te hi anuam dang dai don pik riau hian ka hriani tinanin mun nuam deuh le len kwal vel ai chuanin lawa han fe dun han fe dun vel te hingte hi anom hmel te kalau ti dei jok thina ke wan zau to mai han nei lamo greenhouse te nen teng khanin tin ran vel hi vul treu pokila chuanin chung atang te chuanin kan huan thlai te atang te chuanin han sum dong chhawila tiang te kha an nuam don hin ka hria a nu patang rual takhan ni chhawila mo tin tho hre nei lawila engkima in backup tonila chu tluka nuam chu am don chuang man lo ti te kharil ruwa lo amani engpo ni sala repekite nupa lilkiki te pathian mal som na lo dong zel sela nupa lim tak ni chho zel turin du sakna ka hlan ni ole ka video am lo thi sak then tu te in safai chunga lom tu ka soi ni ka lo